India rama hmun sang ber bai nun moya he hmun kan soi tur hi India rama hmun sang ber le a sang thin tak tak nia mina an soi hial ani a kan oi zong ani emaw nilo emaw kan siat na ti zau tu atan le nakina kaldu hun te po kan la nei ve mai theya a chan chin tlema zong soi kalo tum don ani ban ngar hi India chuan hmun sang bera soi ani na arei ta khop mai khovela po hmun sang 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 an soi chuan ban ngar hi alang ve che a ban ngar hi tunhma a kho pakhat ani a Rajasthan state a Sariska Tiger Reserve pia Jaipur le Alwar kho inkara ani tunhua chuan he khwa a hian tuma an to lem lova tunhma a kho hlui temple le adang te bak mu tur a to lem lawa tourist spot ani deuh ber to chu a chan chin chui chuan kumsang khat zaruk somthum pakhat kum khan madho singh adin ani a ani hi King Akbar General Man Singh u nau pa ani pipu te soidan chuan madho singh hian helai hmun lawin ser thiang hlim thin sadhu guru balu nat ne na khodin adila sadhu hian aphal ve mai boka ame ro chu anlal in sak dai hlimin a hlia ero chuan chiatna na satak a thlen tur thu le khwa chu chople chila aram tur thu a shila madho singa chuan kharo pui em mai adin ta a nikhat chu an fort sakzinga pakhat dai hlim chuan alo hlia sadhu chu a hlau thong em a alo soilok ang ngei mai khan chiatna na satak a thlenga hun reilo te chhungin khwa a te an thi in aladam chun tlem te po chuan an rauh san ta veka aboral ta te tharau hian vo in ni thleng hian ala chen chil ni in an ngai ani guru balu nat athlan po hi bangara hian ala renga helai hmuna hian thil maksak le mishing fin na in a soifia hlei theilo thil tam tak a thleng to a ramhuai an hmungun em mai boka tin zan lama mishing a hmuna kal mi tam tak an bo to bok ramhuai le thlasang zong pol Ghostbuster tam takin he hmun hi an endik to a chanchin mak tak tak le ngainom tak tak po chhiar tur atam hle ani ome chu mai ba ka India sarkar ngei pu in signboard lian tak tarin helai hmuna hian ni tlak nu le ni chhuwa ma in tuma kallo tur ati top mai ani Government of India dana chuan historical hmun reng bul hnaiah hian ASI hian office an nei nge tur ani a ma se ban ngar bi ka ero hi chuan ASI hian office an nei ngam ngang lawa KM khadalha a office an nei du chau ani hemi ba ka hian thingkung pandanas kung helai hmuna thluwa te hian an chia an kengtela hriat ani a sarkar hian khoi aphal lo top mai bok kan chian pa kan ho tu pa Catholic Relief Service a thokin a u naw pa te chanchin min shil ani a kathiam angin karon tar lang ve don ani kumsang ni pasari summer holiday lai chuan chian pali in helai mun hi tlo in ballet bike pahni in an kala thalai fit ve vo college ji ma po arigu pol le khazir lama po bright em te an ni a ma dei to tangin bangar chanchin hi an lo she fo to a anma ania hian chona asiam na sa em bok hetia chian za ho kim taka an kal ho thei chu an hlim em maya ramhwai chu kan man ngei don nia ti in nui war pa in kal lama po hian hlim takin fiam thu an tho hama amuna zan ni cham tura in ruam manan nia wangin anin ring em a video camera thermal sensor DSLR te baka puanin le eitur thanem tak an keng tel boka tin helai hmuna hian ramsa le rula tam em awangin inve na tur le
damdawi lampang thlengin an in ringlawk vek nge ani an bike te hi a hmun atanga KM hnih a hla a an dah a tlai lamah ke in helai atang hian tlang chu an lawn ta a chhun lama tourist guide te le duty te hmuh lo chuan ban ngarh chu an thleng ta a an puan in te chu an siam fela tlai chaw an kil zawh hnu chuan hlim takin an awm dan tur te an rel fela tichuan zan a rei deuh hnu chuan an camera te le instrument dang te nen chuan an chhuak ta a darkar engemaw zat hnu chuan thla te an la a tichuan hahchawl tur chuan puan in lamah chuan an kir ta a an video le still lak te chu an thlir hoa laptop ah te an thun lut a a hnu deuh lawkah chuan an thian pa pakhat chu a bul hnai maya inthiar turin a kala darkar khat hnuah pawh a rawn kir ta reng reng lo maya a thian te ngaih tha vak lo chuan an ko vak vaka mahse a awhriat tur a awm ta reng reng lo mai an zawng ta chiama khawvar thlengin an zawnga an hmuh mai lo awang chuan an mang ang em em a aru karala thil ti an ni awang chuan duty te le police lam te hriat tir an hreh bawk si nen reilo te an mu hi la tichuan thatharin ni leng deuh thaw an zawng le a an beidawng chuan duty te le police lama thlen mai chi ni in an hreta a KM khat vel hla a ASI officer chuan an vakala chanchin kim chang tak an va hrilta a tin in lama an chhung te pawh in an hriat rual rualin a tam thei ang ber police te le uifing te nen an zawng ta luih luih maya arwang chu an hmu zo ta reng reng lo maya Rajasthan court ta pawh dan ang thlapa engkim ti ani hnu in an thian pa bo ringot na chan hi tu man an soifia theilawa chung ko om thei tak an nih hlawm awang chuan khawvel hmun danga mithiam hian an hayara mahse an hlawh chham vek ani helai hmuna mibo tam tak zinga an thian pa ngei alo tel ve ta chu hriat thiam har an ti hle ani